Vawiin hi August ni 17 2025 a ni a, naktuk August ni 18 thaw tan nia khaw chin tur kan thlir ho leng a. Naktuk August ni 18 thaw tan niah chuan IMD-in an tarlan danin Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura hmun thenkhatah te ruah tam pangaia sur thei tura rin a ni a, hmun thenkhatah te chuan khawpui ri leh ṭek te pawh la awm thei tur anga tarlan a ni. Hei hi kan en leng a, naktuk August ni 18 thaw tan niah chuan Arunachal Pradesh-ah hmun tam lutuk loah ruah sur tura rin a ni a, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram, Tripura leh Sikkim-ah te chuan Hmun hrang hrangah ram pum dap lovin ruah sur thei tur anga tarlan a ni. Weather warning August ni 18 thaw tan niah chuan notice pumpuiah warning chungchangah thu chiang a awm rih lo a ni. Aizawl Met Centre in an tarlan danin August ni 18 naktuk thaw tan niah chuan Kolasib Mamit leh Siaha ah te hmun hrang hrangah ram pum dap si lovin ram pum atanga chhuta hmun 51 atanga 75 vel bawrah ruah sur thei tur anga tarlan a ni a. Aizawl, Saitual, Serchhip, Khawzawl, Hnahthial, Champhai, Lunglei leh Lawngtlaiah te chuan hmun tam lutuk lo ram pum atanga chhuta hmun 26 atanga 50 vel bawrah ruah sur thei tur anga tarlan a ni bawk a ni. August ni 19 thaw leh ni ami tur hi kan en ve leh lawk anga IMD-in an tarlan danin thaw leh ni ah chuan Arunachal Pradesh-ah hmun tam lutuk loah ruah sur tur a rin a ni a. Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram leh Tripura leh Sikkim lamah te chuan hmun hrang hrangah ram pum dap si lovin ruah sur tur a rin a ni a. Weather warning August ni 19 thaw leh niah chuan North East pumpuiah warning chungchangah thu chiang a awm thei rih lo a ni. Khati chin khan ni leh mai rawh se.